thukhawm te kha mi ngai leh ngai kha ni deuh der mai a, chung chu a nuam em em mai a. Tichuan kan lo hawng a dam diai a, in sawmsarih khuaah an han lut a, chuta kan President chu KTP an leader a ni a, kan secretary chu KTP an secretary a lo ni leh a, Presbyterian thalaia KTP te an inhmuhkhawm a, pungkhawm leh ZPM inhmuhkhawm a pungkhawm te kha mi ngai leh ngai an ni ta a ni. Heng hi min ti thlamuang em em tu an ni a, a chhan chu hei inthlan kan han hmachhawn dawn a, VC te kan han inthlang a, mla te kan han inthlang a, Mizoramah hian pawl chak ber chu neutral pawl an ni. Pawl hlawm na ber leh lungrual ber chu neutral pawl an ni. A dang zawng hi chuan pawl chhungah neuh neuh kan nei vek zep thu a cheng lo. A nei lo pawh nei anga sawi vek kan ni. A mnf ni se kan hria, Congress ni se kan hria, keini te pawh a ngaihdan in an loh chang te chu a awm ang. A hei Pu Duha pawl, Pu Sapa pawl te pawh an tih ve chhen hi. Neutral ho erawh chu khatiang khan nei ve miah lo an hlawm em em, inthlan apiang khan ngaihtuah mah ila neutral an bawr hak na hmunah chuan eh hetah kawr thah ah neutral in e tun tum chu Congress vote ang tun tum chu mnf vote ang an tih chuan khitah far kawnah pawh an hrilh miah loh khan neutral ho an kha tho khan ngaihdan a lo ni ziah chuvangin Umm Mizoram a inthlan reng reng ah sorkar thei lo khawp a eh party in tiatna a la awm ngai lo, coalition sorkar a awm ngai lo. Eh tum hnih coalition ang deuh kan hrawn tawh a, mahse khang te pawh inthlan hma inremsiam vek an nih avangin mnf leh MPC an inremsiam a, seat an insem a, kha kha coalition dik tak a ni lo va. Congress leh MPC an inthurual tawh bawk a, seat insemin khang kha an chak mai zel a ni. Tichuan, neutral ho ngaihdan dan hian kan kal thin a, tunah pawh hian a ni dawn chiang khawp mai a, neutral te an inthurualna mual apiang an sorkar dawn tih a chiang em em a, chumi kan sawi kual duahna chhan chu neutral ho hian he mite hi sorkar ta se. He mite candidate hi thlang tling ta ila, kan khua a an unit te ho hi eng anga inluling chi nge an nih? Chu chu tehfung an hmang ta a ni. Neutral mipui te khan maw? Kan hrethiam em aw ka sawi kual ta duah a. Neutral hei hei Zote ah pawh hianin hlawm tha tak an awm ang sorkar hnathawk ho te party an awm lo anga kohhran hruaitu tu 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 te emaw ah tin neutral hrim hrim te pawh an awm ang. Khang ho khanin tian an han tiang a ah ZPM candidate keimahni leh keimahni ni bawk a ah a rawt rawtin han sawi ta ila entir nan ah Pu MST hi helaia candidate tur ang lo ni ta sela Pu MST hi han thlang tling ta ila Zote South a ZPM hruaitu te hi hmatheh tur te an ni ta a, VC inthlan huna pawh kan thlan tur te an nih hmel a. kan duh zawng an ni em? Tih kha Pu MST-a mla-a candidate vote phah nan leh vote loh phah nan neutral hoin an hmang tlat a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a, chuvangin kan inchah duh chu helaia kan zpm hruaitute hei kan hotupa hovin kan awm a, khawtlangah te, kohhranah te, A, enge ni, in luling chi kan nih vaih chuan vote kan hnawt darh ang. Kan lo ni thin a nih pawn kan sim a ngai. Khawtlanga mi tangkai an mak zia mai chu. Aizawl veng laiah kan awm a, tun VC inthlan hnuhnung berah khan vote hmu tam ber chu hmeithai pasal sun tawh a hma VC ten tlangau a an hman. A thiam tak mai hianin a tlang au thin a. Tin amah lamtuala lam mi a lo ni bawk a, biakin chhunga hla chang sawi thin a lo ni bawk a. Tiang khan khawtlang tan amah ni theih tawk sang lo mahse theih tawp a ti chi ho khan vote an hmu tlur zel mai a nia. Chutih loh pachak pui pui tlangval fel tak tak a then te phei chu ih ukil te pawh an ni. Khang ho te khan tla rum mai a, tlang au hmeithai nu kha vote hmu sang nalh mai a ni. Chu chu Mizo rilru put phung a ni. A helai pawh ni ve tho vang. Kan hotuten mipui ngaihdan an la a. Tun kum tirah khan Aizawlah thil lang chiang tak chu vote i thlak dawnin i mithlaah eng mite nge cham party hruaitu, politician, thusawi thiam, lehkha thiam, khawtlanga inhmang an ziak tlar thla dul a, duh ber kha thai tur a ni. Khawtlanga inhmang khan a hmu sang lawr lak mipui ngaihdanah. Chuvangin helaiah pawh ZPM-a kan inhmang a nih chuan kan mla candidate thlang tling tur hian helai khawtlanga kan unit hruaitute hian thlan in laih tam te ngai a nia. Chhiatni thatni a intlaivar taimak te a ngai a nia. Chu chu politics pawimawh lutuk a ni ta a ni. Tichuan, kha khan hetah mla ah ram pumah kawngro a su thlap. Chuti ni lova a chawlhni tlaia huai lawr chi te kha kan unit hruaitute lo ni ta ula, tu vote mah hi kan khawm dawn lo reng reng. Kan candidate chu hmel tha viau pawh a nupui hmel tha deuh nei pawh a ni se maw? Aaa mi hausa tawn tawh pawh lo ni se, a candidate a kha rawn fel viau pawh a ni se helaia puibawmtu te kha helaia vote thlak tu tena an duh zawng an nih kha pawimawh ta em em a ni. A awmzia chu inthlan hian hriatsual palh kan nei fo va, candidate leh candidate emaw inkhing kan ti thin a ni lo, party leh party an inkhing a ni. Candidate chu sawtah Lunglei a mi daih a niang. Amaherawh chu helaia vote kan thlak dawn a, kan vote neitutena an vote thlak chhan tak leh a candidate pawh an lo duh chhan a kha chu helai veng chhunga mite nungchang khan a hril em em mai a ni. Block hruaitute pawn ni tho ang. Chuvangin tualchhung politics hi a pawimawh lutuk, a pawimawh lai ber a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh hle a ni. Ah, kah pah deuh deuh kan sawi ang a. Mahni lawk khan headquarters ah chuanin block pakhat khawthlang lama hachhek block pakhatin thu an rawn thlen a. Keini bialah chuan eng pawh tu pawh candidate ah eng hunah pawh rawn dah ula, tlin tir kan tum, tlinpui kan tum. Tin, Sumpaia lo support kan tum. Ah, an han sawi uar deuh hlek bawk a, kuhva ching ram an ni a, nuaihsawm tal hi chu lo ngah lo pai kan tum a ni zuk tia mawle. Block hruaitu ten an candidate kha nuaihsawm pai kan pai tir kan tum an ti. Chumi atan chuan kuhva huan samin tunah kan inhlawh tan a ni an ti. A, an han hna tlang anga mitthla chuan an a ni khatah sang khat te sang hnih te an hlawh ang tir in a nuaihsawm tuak kha chu har lutuk ang. A, sing khat pawh lo tuak ngah lo ta se an tum an rilru kha a zahawm ta lutuk mai a ni. Chu chuan. A candidate mai an ti zangkhai a ni lo. An thenawm khawveng te ngaihdan kha an la thei. He pawl hi an ti zahawm a, he pawl hi vote chak awm ah an siam a, tumah candidate an la lang reng reng lo. Mahse, a tual chhung mite inbuatsaih dan khan tual chhung mi vote nei te kha a hip ringawt mai a ni. Enge zpm ah manifesto tih emaw lampang pawh kha an la rawn hre pha vak lo mahse a unit te khawsa zia khan vote a hip hrim hrim. Han ti ve ngat mah ila a ni ngei ngei ang. Aizawl ah sawnin unit thenkhat chuanin a han tlan ve vak na tur awm hek lo. Thisen pe ten an hna tlang a damdawi inah zpm Chanmari unit in damdawi in a duh duh hman atan thisen an pe tih te kha min Tu pawl nge kan vote ang tih ngaihdan siam nan an hmang. Chuvangin, inkhing tak te hi candidate an lo ni lo va, a pawl hi kan lo ni tih hi a chiang em em mai a. Chuvangin, Zote khuaah hian vote kan neih tam theihna tur atan chuan candidate hausak zawng a ni lo. Helai tual chhung mite kan inbuatsaih dan leh kan che zia hian kawng ro a su em em dawn a ni. Chu chu kan inchah mawlh mawlh duh a, ih bial viltute pawh kan han dil thin a, neih thuai te chu chak awm e. Amaherawh chu he khua a bial viltu chu unit te kan ni. Helai bial a bial viltute chu block te kan ni. Kan candidate hual reuh reuh te hi eng emaw avangin candidate thei lo dinhmunah ding palh thei, party dangah te pawh rawn ding daih palh thei. Chuvangin a pawimawh bera chu keimah ani kan ni, a tual chhunga mite hi. Chute chu ngun deuhin kan hriat kan duh a ni. A dawt leh ah chuan Thuthang mak tak takin lo hria ang. Sap danga pawl duhawma pawl zpm ah chuanin an in an an in tikhawm hlei thei lo Pu Duha leh Pu Sapa an tia. Kan ngaihtuah thin a he thuthang hi keimah ah hian ka inkawk tawp vek a. Pu Duha chu Valupa Council ten Chief Minister candidate atana min pek a ni. Chu chu kan thlawp lo thei lo. Kan thuthlung in thlawp turin, kan constitution in thlawp turin ziakin min phuar tlat. Tichuan kei kha a mawhpuh a pu duh a han er a, a han a eng nge ni han luah lan tum anga puh ka nia. Kan thuthlungah Valupa thutlukna chu hnial thei a ni lo tih a nia. Valupa ten thu an thlung tawh a, chumi ka hnial dawn a nih chuan zpm ka chhuahsan a ngai. Midang reng reng pawhin Chief Minister candidate atana kan Valupa ten min pek tawh hi kan pawm lo a nih chuan party kan chhuahsan a ngai. A nih loh chuan a thiang lo. Tin, ka sawi chian duh em em chu Pu Duh nen hian khaw khat kan nia, sikul khat a kal kan nia, a tun hma atanga kan hotu pa thin a ni a. Chuvangin hetiang thang mai mai hian lo buai lo ula ka duh. Tun hnaiah hian hei hmun nga laiah program kan nei dun tawh a, District Headquarters ah te. Chutianga a an inngeih lo tia sawi sawi ho chuan tunah pawh a an inngeih loh thupna tan an zin ho te an ti leh tho tho a. Kan hma lawkah hian hmun nga tho ah Zemabawkah te, Darlawnah te, Sesawngah te, Kolasib-ah te, umm Aizawl khawpui chhungah pawh Chanmari-ah te chungah chuan program kan nei dun leh dawn a ni. Kan neih dun tawhna ah a nuam em em a. Aa. Amaherawhchu he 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 thu hi hun hek a, hun khawhralna atana hman hi kan ui tawh. Sawifiah tul lo sawifiah hi. Chuvangin ah midangin an rawn sawi leh anih pawn ah keimahni pawl a mite an rawn sawifiah tu an tum anih pawn ngaw kha kha chu i a hek mai mai a tawk tawh lo ti ro. I tute game emaw ah kan tang mai mai. Chuvangin hei hi chu kan kalsan daih dawn nia aw. Tichuan eh kan zin vei vana nichina bul atanga ka sawi a bul a tan tirhna ka sawi ka sawi filh tak lova kha. Kan vahna hmun apiangah Kan hmuh dan chuan Aizawl khawpui chhung aiin thingtlangah zpm thli a tlehna zawk tawh. Hei hi chu kan sawi chiang ngam ang reng viau a ni. Aizawl khawpui chhungah sawn bial 11 a awm a, kan hotute hian bial sawm hi chu hmin tawhin an hria a, 11 tih hmin kan tum khawp mai. Kan chak loh deuhna mual kan hria, kan chak kan him deuhna mual te pawh kan hria. Lunglei District ah hian bial sarih a awm a, bial li chu khawpui chhung ami a ni a, bial thum chu khawpui pawn ami a ni a, Thorang te, ah West Tuipui te, hetah South Tuipui te, Hnahthial kan tih te, Tlabung kan tih te, ah Thorang bial te. Khang bak khawpui chhung rim lamah saw chuanin chak vek kan inbeisei viau tawh a ni. Keimahni inbeisei mai hi a ni chiah lo, a ni bik lo a niang tih kan rinna chu. Sorkar thuneitu mnf Ministry in Tun thla tir lamah Lunglei Municipal inthlan buatsaih tumin an puang deuh rawh tawh official lovin. Mahse, zpm ho an han inthlang anga an party an buai lai takin Municipal inthlan rawt ang aw tih kha an lo sawi ri ve zuk a. Mahse kan han inthlang zo a, hei kan hotute kan han thlang a, inthlan hma ai mahin kan inpum khatna kha a lo tha ta si a. Kan hruaitute a chak lam chu eng pawh ni se, a chak lo lam, ah party pawh ni se chak leh chak lo kan awm zep thu a cheng lo. A chak lo lama te pawh kha niminah te pawh kan han inhmukhawm a, tlar hma hma an lo thu a, a hmel hlim leh phur phur an rawn tang a. Chu chuan thuneitute hi min hmu phak reng an awm a. Inthlan zawh buai an chang a, kan buai ta si lo hi inthlan hian sawn phah niin kan hria a, tunah chuan kum thar lam an sawi ri leh daih tawh. Chuti ni lo se, Congress hi chu Kan rilru ah pawh hian a awm lo, mipui rilru ah pawh hian a awm lo, an vah na reng reng an mak ka tih chu Congress chungchang hi mi an lo zawt ngai lo reng a reh ringawt mai. A mipui te pawh hianin eng teh chiam an ngai lo. Tin, ah tun hnai inthlanna chi hrang hrangah hian pathumna val tha tak hi an ni fai vek mai a, an inhria aniang. Lunglei khawpuiah pawh Congress-in sorkar lu a ti thak lo. Chumi avang chuan tunah hei inthlan an han buatsaih ngam lo a, Aizawlah pawh Zemabawkah sawn inthlan hma bak reng a hun diu tawh. An ṭhih aṭanga ni 60 chunga inthlan ngei ngei tur tih danpui a awm reng chungin ni 60 a liam tawh a inthlan an peih thei lo reng reng a. Kan la inpeih lo an tia, kan la ngam lo tih se thu dik an sawi ang. Chu chu tuna ram puma kan dinhmun hi ni ve vang mai a, kan rilru a hlim a ni. Amaherawhchu kan thlamuang sual ang tih erawh chu kan hlauhawm mai a. Kan hotuten ruahmanna an siam a, tunah hian October leh November thla chhunga zawh hman turin Headquarters atangin Pawl 39 ah kan inthen a, kan hotuten min then darh a, chu chuan team 39 te kan feh chhuak, November thla chhungin feh chhuah zawh ngei ngei kan tum. Team khatin khaw sawm te, khaw nga te an tlawh a. Tichuan mi an lawm lut zel a. Nichin lawkah report kan ngaithla a, keini team lam chuanin khati zat vel kha mi thar zali zet zawt chutah figure tling mi hming tha ho kan lawi lut ve a ni a. Thla leh lawka lawm luh thar tur te pawh, a kar leh lawka lawm luh tur te pawh lungleiah mi hming thang tak tak te, mi hriat hlawh tak tak te an awm a ni. Heng te vang hian umm kan lo thlamuang sual palang tih erawh chu kan hlau a, chuvangin kan hotute remruat danah chuan 2023 kum tawp lama inthlang tur hian political party pathum zingah kan thawk hnem ber tur a ni. Kan vak chhuak tam ber tur a ni, kan hah a ber tur a ni tih ngaihdan hi a awm tawp mai a ni. A thawhkhatna ah team 39 te kan han feh chhuak sang sang a, keini pawh tian kan hawng a, kar leh ah hianin Damparengpuiah kan tlan thlang a, a tuk lawkah Kolasib a tuk lawkah Sesawngah tuk leh ah Darlawnah chutiang boruak chutiang program chu kan nei vek a ni. Team khatah panga te kan lo awm a, mi 200 bawr vel kan kan feh chhuak tihna a nih chu. Lawmawm ve em em chu keimahni party chhunga a lirthei han hawl chhuak ho te hian mahni intum vek tur an tia kan hotuten ei leh inah leh tuiah petrol diesel ah A hek hmel viau laiin kan hotute inpekna zarah chutiang chuanin a office lamah te chuanin thawktute hlawh leh in luah man hi a kan daih hram hram a. Chuti chung chuan a feh chhuak tam ber nih kan rawn tum ve a ni headquarters atangin. Chuvangin unit te in lo inbuatsaih kan duh chu aah. Enge ni a no zawng ni lovin a tute pawh rawn in candidate se la, a candidate te ip te mitthla chunga campaign lo turin kan chah duh chu a ni. Tichuan kalphung thar dik tak sorkar kan din thei ang. Chuti ni lova Tun hmaa Congress hote, mnf hote, a party dangte an han campaign dan inthlan hma zawnga candidate te ip te zen a rawk ngat ngat a rawk dak hnu a han inthlan kha a finthlak lo a ni. Kan tlak phah a, keimahni thovin kan tuar leh sia. Hei Pathian zarah kan van nei a, kan mla paruk te hi tunah hian Aizawl khawpui chhungah panga leh Serchhip ah kan nei a. Khi ta tang khian han thlir thla tai la, mla ten an biala development fund an hman dan han en ila, zpm mla te thut chin hi a dang zak a tial buai mai a ni. A kara party dang mla lo awm ve te hian fund an dawng ve ta lo emawn chu aw tih tur a ni. Chung zingah chuan kan hotupa Pu Duha hi a tha fal nalh leh nghal. Mahni lawk khan a development fund na project hrang hrang an ziah tlar hi an rawn ti lang zawk a. Hmun 60 chuangah a then chu leihlawn te ania, a then chu kawng a step te ania, a then chu yma hall te ania, MHEP MUP tin a then chu zau tui lak kawng te ania, feh kawng te ania. Tial buai ringawt mai a ni. Engtin nge ni? Ah kum khatah nuaih za 50 nen nuaih za 50 in heti zat hi engtin nge maw thawh theih chu aw tih tur a nia. Kum nga chhungin nuaih za sarih 50 an nei a. Sorkar hma ni se chanve pawh khan thawk lo reng reng ang. Chutih laiin mla 27 nei ruling kan nei a, ruling ni chungin an bial chhunga an development hna te chu kan cho khawp mai. Chutiang chu kan mla min hmahruaitu te hi an nih avangin sorkar lo piang leh turah pawh hian kalphung thar mipui sorkar, mipui tana thawk thei sorkar din kan tum hle a ni. Chumi tur chuan tun hnaiah hei rawngbawltu revival speaker ho ten kan sawm bawk a mian rawn luh chhen a party office ah thawh tan apiangin engemaw zat kan ruai tawh a, mian beiseina san zia an sawi thin. Zpm in ni a, kalphung thar mipui sorkar din tur in ni a, in thuthlungah pawh in thil tum hmasa berah ram rorelna ah Pathian ram tun din tih in dah a. Chuvangin party dangte tih angin tih ve hi a thiang lo min ti rawt rawt a. Kan inkhar khip chang phei chuanin na takin mian zilh a. Thahnem ngai taka ruka min campaign pui thin tu te an ni tih kan hria. In lo hre thovin ka ring a, YouTube ah khanin nichinah kha kan secretary publicity in a sawi kha. Ah mobile phone nei tawh chuanin en ro ah hmun hrang hrangah zpm activity hi a khat chuk a tunah hianin kan publicity department ho te hi party dang hian an awt ngawih ngawih a an page siam mipui chhiar thei tura an siam party dang ten an thiam ve loh ti mai la an thiam ang mahse la an ni ang tluka inpe keini ang tluka inpe worker an nei ve lo tihna a ni. Chu chu lo thlir ula, kan mobile phone te hmang tangkai ila. Headquarter atangin lehkha a hetia in inhrilh hi a theih tawh lo a, dak a muang tawh lutuk a. Engkim kan inhriat theihna chu kan mobile phone a ni a, mobile phone ah khanin hei internet a tha vek tunah pawh kan ri chhin a helai atang pawn a chak em em mai a, kha kha inpawh nan inhriat pawh nan hmang ila chuan inpumkhatna tha zawk a lo chhuak ang. Tichuan hetah headquarters atanga unit thlengin kan mawhphurhna te engkim khang atang khan kan hre vek thei a. Chungah chuan mahni zawn theuhah aa headquarter in unit phut lutuk emaw block phut lutuk emaw chutiang bawkin aa unit pawn block phut lutuk emaw block in unit phut lutuk emaw awm loin mahni forum ah theuh khan theihtawp kan chhuah tlang ang a, kan hotuten an ruahman angin a thawk tam ber nih kan tum ang a, sumseng tlem ber nih kan tum ang. Kan revival speaker ten eh Pathian thu nena inzawm tlatin he pawl hi min duhsak a, chungah chuan an tawngkamah chuan i in a kang a nih pawn tuinu in thelh ve kher tum suh u min ti. Kan politician hmasa te thusawi kalh chiah a ni. Ka in ber a kan tawh te chuan tui fim in a daih loh chuan tui nu pawn ka ṭhel ang chu an ti. A awmzia chu ka tlin theihna tur a nih chuan thianghlim in a daih loh chuan thianghlim lo pawh ka hmang mai ang chu an tihna a ni. Pathian thuin a daih lo a ka tlin loh phah dawn ai chuan Setana pawh ka hmang mai tur alawm an tihna a ni. Chu chu zpm in kan ti ve lo. Ti ve turin mipuiin min duh lo. Chuvangin an tawngkam han hmang ta ila, kan in kha a lo kang palh a nih pawn tuinu chuh lovin. A thelh daih, a thelhna daih tur tuifim kan chawi tauh tauh mai tur tihna a ni. Chuti a nih loh chuan a Setana a Pathian fawm pawp a, a tu malsawmna zawk pawh ni se, a Setana malsawmna pawh ni se ka tlin phawt chuan a pawi hlei nem. Kan rawn kalna ah chhipphir chhipphirah kan hotute pahnih an debate zauh a ka han ngaithla hman zawk a, pakhatin tlin phawt a pawimawh ti a, pakhatin thianghlim phawt a pawimawh ti a, fiamthu khan an inhnial a. Campaign dan tlin duh luat tuk avanga Setana hmanrua hman kher hi Pathian ram tung ding tum tun din tum tan chuan a inhmeh lo ve tih hi kan hotute ngaihdan a ni. Chuvangin Kristian ramah Kristian roreltu nih kan tum, kan rorel sak tur te pawh Kristian te vek an ni. Chumi tuakna atana thil bawlhhlawh hmanrua hman kha inhmeh tlat lo va. Tin, Pathian hi kan ring tak tak a, a awm nia kan hria a nih chuan kan rinchhan ngam tur a ni. A awm tak tak lo ang, Setana ho hian ti mai mai ang kan ti a nih loh chuanin biakin chhungah chauh tui taka lama kut benga thawh tan ni atanga A duh duh tih thiang a awm ngawt Kristian kha a tha lo va. Kan politics khelhna field ah pawh min en rengtu Pathian a awm tih hi hria ila. Chumi tel lo chuan keimahni enrollment en teh i, helai bialah helai vengah pawh kan enrollment chu te reuh te a ni ang. Mahse Pathianin mal min sawm anga tam tak vote kan hmu ang. Aizawl veng laiah kan awm a, MLA inthlan hnuhnung ber khan vote tla zawng zawng 64 kan bawm a tla a. 36 Congress leh mnf in an insem. MP kan han inthlang leh a, kan veng tlangval kan han candidate a ni bawk a, 80 vel kan hmu a ni. Chumi hnuah unit din kan han tum a, unit OB daih kan inko khawm thei lo reng reng. Min puitute hi tute nge nih kan hre lo. Min puihtirtu a awm niin kan hre mai. Chu chu unit din a kher a ngai lo ve ka tihna lam a ni lo. Mihring theihna ni lo, tu tu theihna emaw ni hi Pathian theihna a niang. Chu chuan min hual tlat a ni. He ramah hian heti khawpin suahsualna a pung a, nimin piah lawka drugs man tam zia te kha, thla hmasa tun thla tir lama tam zia te kha, taxi pakhat atangin vaibel chhe thum man number four an man a nih kha. Nimin lawka a nizana news in a puan phei kha chu khitah kan khua ve tho zo te dai a ni leh nghal a, 407 trip khat ngawt an man a nih kha. Heti khawp hian kan ram a chi ri a, suahsualna in min zuam a, drugs rual zuar ten min zuam a. Mahni lawkah Champhaiah veng pakhatah chuan thla khat chhungin mi tlangval pathum ngawt zuin awk hlum a, ruihthei thil ti thin an nih vang a ni. Ruihthei thil a hluar a, a titu an hluar a, hriselna tla hniam nasa a cancer vei tam ber kan ni a. Chutah India ram state a thawh chhuah nei tlem ber kan ni a, leiba tam ber kan ni a. Puk huai ber kan ni a. Chung chu tizia awm turin corruption ah lah chuan sawi thu a cheng lo. Corruption hi thil tha maw kan ti tawh. Hotupa ber thluakah khalai kha lut bet tlat. Chuvangin heng zawng zawng laka ta ram leh mipuite chhan chhuak tur hian Pathian chakna tel lo chuan tih rual a ni dawn lo va. Chuvangin Kohhran rawngbawltute hian lo pen chhuah ngai tawh a. Tlai lam luhai nei ho kutah ram rorelna emaw khawtlang rorelna emaw hi kan hnutchhiah thiang lo reng reng a. Theihtawp chuan bul atangin kan tan ang a, Pathian rawn chung zelin tichuan inthlan lo awm turah hian Pathian khawngaihna zarah he ramah hian rorel khawp thuneihna kan kutah a awm ve ngei tawh ang tih kan beisei a. Chumi atan erawh chuan thil hi siam tha tur chuan kumpui lung let kumpui ling let a ngai a, a ti chhe tur chuan ni khat hi a tawk em em. Chuvangin fimkhur takin he politics alh vut vut zpm tana Mizoram pum hetia a inbuatsaih vut vut keimahni chang ni lovin Kohhran hruaitute, sawrkar hnathawkte, thalai rualte, neutral ho zawng zawng Hetianga mi an tin zawn laia keini kan lo chet sual palh erawh chu pawi hle a nga. Chuvangin a thawk tam ber nih kan tum anga Pathian hnenah malsawmna kan dil anga Pathian duh loh zawng ang zawngin vote zawn kan tum lo vang a. Pathian hian dawt hi a haw em em mai a, sawi palh chu thu dang ni se, dawt tih chiang lang sawi hi chu a hua haw tak zetin kei ka hria a, chuvangin a dik chinah kan kal ang a, tichuan hei kum khat lek a ni tawh a nia, hei ka pu te pawh vanglai takin ah nge ni inbeng inbeng a chak laiin sorkar thar pek chu kan tum a ni a le ka lawm e.